Khurchhe mual, ram mite lenna vangkhua ni maw? Bai Chalnghinga teacher, High School Hnahthial. A hmun hma leh a awmna hmun, Khawhri ram, Pa awh tlang dung, Thingsai ram ep, a mawng chu Tuiphai lui, tuikhur chhuah chengkawl puk chung ram a ni. Kham hual vel tih theih a ni a, a mual lu lam tih mai loh chu kham chawi vel ram, ram bing deuh, a leilung lam thu ah chuan ram tha tak a ni. A hming put chhan ni awm ber chu a mual bing chin tumbung velah a mawng lam atanga hawi chhova ding lam sir deuhah eng anga thuk nge tih hriat rual loh a zau zawng chu sepui leng awrh tur hi bir takin khur a awm a, chu khur ko tlanga hnim awm chhun te chu inṭing ang maia uk khuk mai vawn chuan ban deuh a ni a. Eng emaw changin chu khur atang chuan khu lo chhuakin a khu rawng pawh mei khu ang hi ni. Laiking bel rawh kan tih ang hian a phe hlek hlek hian a lang thin a, a khu lo chhuah zual chang chu a awm thin. He khur hming chawi hian a ram leh mual hmingah khur chhe mual tih a ni awm e. Hmanlai titi. He ram hi thingsai atangin nupa rek nge ni lo ah nei an awm a. Buh phurh laiin an nun amahin buh a zu phur thin a, zangkhat chu a mumangah. Nang hlir hi lo kal thin a, tun chin chu lo kal tawh suh tia hrilhtu a awm a. Zingah a mumang chu a han sawi a, mahse pasal chuan i buh phurh hreh vang aniang a tihsan a. Chutia buh phur hreh anga puh kher avang chuan buh phur chuan a zuk kal leh ngat a, a zu thi ta ngei rengin an sawi. Chumi hnuah Neihchhungi te unau hmeithaiin Khurchhia hi lo mawng a hmangin a mualu lam chu loah an nei leh a. Chumi kum pawh chuan chu khur atanga meikhu ang lo chhuak chu nasa viau thinin a hran te pawhin an en thin. Kum sangkha zakua 54 kuma Pu Darkhenga'n a neih kuma thil hriat te. An vah tan ni chuan an bung hlawt tihah an kiang vel lawk lawkah chuan thawm an hre ta nghal a. Vawk note laka a pui leh vawk dang haw khum hum ang hi ni berin an hria a. Mahse hlau lovin an vat zel tho va, tin Pu Darkhenga lo chhungah chuan khur thuk fu fu, thlan aia zau, thlan aia thuk bawk, hmun li hmun nga laiah a awm bawk. Thawmri, Hemi kum hian Pu Darkhenga lo lu chu Pu Vanhlira ten an nei a. Lo vah laiin Pu Vanhlira te chu thawhtan niah an lo riak hmasa a. Faifuk ri ni awm tak hi an hre thin a. Pu Darkhenga feh kal Faifukah ruatin au pawh an han au ngawt nghe nghe hlawm a, mahse thil dang thawm a lo ni. Tin, Kangvarah hnuh kawih tan velah Thangpui kamin mi pasarih lai an riak khawm a, thawm ri han awm leh teh se, hriat a chak awm mang e teh an ti hlawm a. Chuta tanga reilo teah chuan thawm a awm leh tan ta tak tak a. Riak ho zinga pakhat biak mawian, Chu le, aih maw? a ti ta le, a ti a. A thiante pawh chuan hre ve bawkin an ngaithla ta thap mai a. Chutah mi pathum emaw zai hi an hre ta a, eng hla nge an sak hriat chian theih a ni lo va, a thluk erawh chu chawngchen zai thluk lam a pawl deuh ber an ti. Thawm ri dang dang, faifuk ri ang te, Zairawl ni awm tak tak te, au thawm te kum tluanin an hre deuh fo mai. Lo a neitu Pu Darkhenga hian tunah pawh kar khat vel riak ila hriat tur a awm ngei ka ring, a ti. Ramhuai, Bai, F Rothuama, Teacher, Tlangmawia Teacher, Khuangthing. Kum 1979 buh tuh lai khan khuang thing atanga kilometer khat vel atangin mi pakhat thingzai pu turin thawm a hria a. A kal zel a, a naute pahnih chu a hma lamah kal tawh a hriat avangin a au va. Vawi thum lai a auh hnu chuan. Au auvin ko ko tawh suh, hetah an awm lo. Tiin chhangtu a hria a. A kal zel a, Pakhika lui kawr atangin ri a hria a. An lo hnai zel a, mi tam tak tawng luai luai angin a hre ta a. A bul hnai an lo thlen chuan a hlau ta em em a, tlan haw tum a, mahse a hlauh avangin a tlan thei lo va, a tlu a, chutih lai chuan a naute chu an lo thleng ta a, an thingzai putna tur lamah chuan an kal ho ta a. He thawm hretu hian ramhuai ngei niin a ring tlat a ni. Tin, kum sangkhat zakua sawmsarih pakua bawk hian nu pakhat chul ram kalin thil hmuh a nei a, a hlau lem lo va, a hmutu hian ke pakhat nei a ni a ti a, mi peta a tlu tawp mai a, a ti nghe nghe a. He thu hi in a thlen chuan ramhuai phei khat nei a ni ange an ti a, phei khat hmuhah an ngai a ni. Tin, ni thum thla li sangkhat zakua 82 Pathianni khan Khuangthing khaw tlangval pakhat chu zing chaw ei khamah daipawnah dai kal turin a kal a, thil ri hum hum a hria a. A bul hnai an lo thlen chuan engmah hre ta lo va, a han harh a, a han hawi vel chuan tuipuiah a awm a, in lam panin a lo haw leh ta a. In a lo thlen chuan zanriah ei hun a ni. Tuipui hi Khuangthing atangin mel li velah a awm a ni. He thu hi a han sawi chuan mite chuan khawmu chawi a ni ang an ti. Hrangchhuana ramhuai hmuh bai Elkhuma Thingsai a hmutu Pu Hrangchhuana Cherhlun Grouping Centre a hmuh dan ama sawi dan angin ziak a ni. Kum 1966 khan Tiauah len ka deng a, chumi kum chuan Tiau kam chu lovah kan nei a. Tiau kam Tiau phoah chuan thing luang lian pui rinchhanin bag te kan zar a, chu bag te ah chuan hang so ka tum a, sangha pawh ka man tam viau a, chutih lai chu chawhnu thlang her hret a ni a. Chutia bag te a hang so a keimah chauh a ka awm lai chuan lui mawng lam atang chuan ramhuai chhungkua nu leh pa leh an fate pahnih an lo chho va. Pakhat chu an nu chuan a puah a, pakhat chu kai bawk a. A upa zawk a nuin a kaih chu kum riat mi vel ni awm tak a ni a, mipa a ni nghe nghe a. Kan bag te rinchhan thingluang chu an rawn zawh a, ka bulah chuan an rawn kal ta a. An nu chuan pawn fen chauh a feng a, kawr a ha lo a. An pa erawh chuan kamis ban tlawn a ha a, a ban hmawr lehlam chu chilh a ni a, a lehlam erawh chu chilh loh a ni. Anmahni chu nute deuh leh pate deuh ve ve an ni. Ka awmna an lo thlen chuan an fa upa zawk chuan ka sangha man ka sira changel hna ka chhun khawm chu a khawih a khawih mai a, a ka te keu va. A thai let a thai let mai a. Ka sawisel chuan an thin ur ka hlau si. Sawisel ngam lo chuan ka en reng mai a. Ka rilruah chuan kal thuai se tih ka duh a, mahse ka hnar ngam si lo. Nakinah chuan eng a in duh a heta in lo kal ka ti a. An pa chuan eng dang duh lo ve, ka kawr ban chilhna hi ka nei lo va, rawn dil che kan tum a ni tiin min chhang a. Kei chuan, E, ramhnuaiah te chuan engtin nge ka nei ang? Ka rawn zawng ang a, ka neih chuan thing bulah hian ka lo dah ang a, in la la dawn nia, ka ti a. Aw le, an ti ve mai a. Chutia kan inbiak lai chuan an nu chuan an pa chu kawm zauh a, I thianpa hian vawk talh che tum hi nangin engtin nge i tih ve dawn? a ti ta ringawt mai a. Kei chuan, E khai, vawk talh tur ka nei aw zawng lo, ka ti a. Chutia ka tih chuan an nu chu hlim lo hmel a pu deuhin ka hria a, tichuan an lo kalna lamah vek chuan an kal thla leh ta a. Ka la hmuh phak rengah chuan khualkai li a awm a, chumi li chu an zuk thlen veleh chuan an ral leh ta diak mai a ni. Chumi hnu chuan chiang leh zuala harh leh ta ni awm tak chuan ka awm a, ka muhil chu ni hauh lo va, zelang deuh erawh chuan ka awm e lo maw ka ti deuh. Pu Kap Daia Cherhlun khua miin a hmuh dan ama sawi danin ziak a ni. Kum 1935 kum khan Pukpui ral lovah kan nei a. Hlo thlawh tan lai velah zing ni chhuah hma deuhin sakhi changin kan vauah ka kal a. Ni chhuah lai velin ka sa channa chhak deuhah chuan di hmunah hian nula hmel tha zet mai hi a lo kal theuh theuh mai a. Di chu khup thleng vel a ni a, chu nula chu ka chhaka. Thing bulah chuan sakahna tawk chauha hlaah hian a ding ta reng mai a. A inchei dan chu kan nula te inchei dan ang bawk hi a ni ve a. Ka en reng a, ka han kap teh reng dawn emaw ni chu aw ka ti a, ka han tin thin a. Minute sawm vel awm chu a awmna ngaiah chuan a awm a, chumi hnu chuan a kal leh ta a. A kal tak hnu chuan ka sa channa atang chuan ka chhuk ve a, a kalna hnu hma chu hmuh theih a nih leh nih loh ka han en a. A hnu hma awm reng reng hmuh tur a lo awm miah lo mai a, mak ka ti hle mai. Mi thenkhat chuan ramhuai chu an mit hi a tung alawm an ti thin a, ka hmuh ve hi chu chutiang pawh chu ni hauh lo mai a, mi pangngai ang chiah hi ni a, a hmel pawh chu a lan dan chuan Mizo nula ngo deuh, powder inhnawih pawh ang deuh chiah hi ni mai, tiin a sawi. Pupa chhunga thil tawn leh hriat dan. Amah hi Thingsai khua mi ni. Kum 12 mi vel ka niin Thingsai ram Bawnmual kan tihah ka pa in sahdal ennaah min hruai a. Ka pa chuan, Helaiah hian lo awm la, sawtah sawn ka va kal lawk ang e, a ti a, min kalsan ta a. A kal hnu rei lo teah chuan mi pakhat hi lo kal ni awm tak a ni a. Amah chu ka hmu hauh lo va. Ka ban rekah hian min rawn vuan a, min kai ta ringawt mai a. Hmuh theih si lovin chutianga mi kai ta ringawt mai chu ka hlau ta hle mai a. Ka pa chu ka au a, ka pa chuan ka aw hriat ve leh chuan ka aw tang chuan hlau aw a nih tih lo hre mai a. Enge ni, ka lo kal e, a ti a. Hmanhmawh deuhin a lo tlan a, ka awmnaah khan ka lo awm tawh lo avangin ka pa chuan min ko va. Hetah hian ka awm, tiin ka chhang a. Chu veleh chuan min kaitu chuan min thlah a, min kalsan ta a. Mi vuantu chu kut hmul thep thup hi a ni tih chu ka hria a, hmuh chu ka hmu lo. Ka pa in mi dahna atangin inchhung dung chen zet chu min hruai hman a, min kalsan ta ni. A hmutu Pu Pa Chhunga hi he chanchin buatsaih hun lai hian kum 40 mi vel a ni a, amah pawh la dam a ni. Lian Ura of Thingsai hmuh dan ama tawngkam angin ziak a ni. Kum sangkha zakua sawmruk pakaw kum khan Tiau kawng lamah lo atan thal hrit kawn ka nei a. Buh hmin dawnin ka lovah chuan sangha la chhuak thin a, ka buh chu ei thin a. Chumi veng chuan ka riak a, lungfal panga ka thlam velah chuan ka kam a. Zangkhat chu khua a thim chauh tiin ka lungfal chu per a, ka han en a, sazu te tak te hi lo delh a, ka rawh ta a. Ka rawh zawh chuan thingpui ka in laiin ka lungfal chu per lehin ka hria a, ka zuk en leh a, a lo per hauh si lo va. Ka chho dawn a, a dang chu per ang chiahin a ri leh chhak a, ka zu en leh a, a lo per leh miah si lo va. Ka chhoh dawn tepah chuan a thlang ami chu per ang chiahin ka hre leh a, ka zuk en chuan a lo per leh lo va, mak ka ti hle mai a. Engti zia nge mawni chu le? ka ti a, mak ti tak chuan thlamah chuan ka lut ta a. Inrinni lo thleng a, ka hawn kawngah chuan Butaithanga nen kan haw tlang a. Ka thil tawn ang chiah a, lungfal la kam a, per ri ang taka awm a, a per hauh si loh thu chu a sawi ta a, kei chuan, Kei pawh chutiang chiah chuan ka lungfal zu awm a, mak ka ti em em mai a, a ngaihna lah chu ka hre si lo va, ka ti a. Ani chuan, A, Liana, chutiang chu ram mi lawm maw le, a ti a. A kar lehah chuan Karipa nen chuan riak turin kan insawm leh a, ani pawh chuan riah ngei tumin a insawi a, kei chu ka kal ta mai a. Tlaiah chuan Karipa chu a lo kal leh kal loh ka lo thlir reng a, thim dawn tepah chuan ka thlam bul kawngah chuan mi lo kal rawn tawng nawk nawk hi ka hria a, ka thlam zawn rawn thleng awma ka rin chuan ka han ko va, min chhang ta reng reng lo mai a, mi tih der tumah ka ngai mai a. Zanriah ei kham hun velah chuan ka thlam char a, mau hmunah chuan tawng nawk nawk leh ri deuh rawk rawk hi ka hre leh a. Ka va pan hnai a, ka ri pa kha niin ka ring a, ka han ko leh a, mi chhang leh ta hauh lo mai. Mi tih thaih tum niin ka ring leh a, engti zia vei nge mawni che le? ka ti a. Mau bul hian ka han vawm a. A reh leh ta thap mai a, lungthil ka cham a, ka han vawm leh a, eng thawm mah ka hre leh ta lo va. Ka thlamah chuan ka phei leh a, thla hi a eng deuh riai ruai a, ka rilruah hlauhna deuh ka nei ta tlat mai. Kan velah hian tunge riak veng aw, ka fin ngawt mai loh chuan a tha dawn hauh lo mai ka ti a. Tiaukam lamah riak an awm ve kha maw, ka zuk fin mai teh ang ka ti a, ka insiam a, kal mai tur chuan ka in ak ta uaih mai a. Chutih lai tak chuan in lam atang chuan mi lo kal tawng nawk nawk hi ka hre leh ta a, E, chu chu mihring tawng tak tak a ni ka ti a. Ka lo thlir reng a, hla deuh atang hian anmahni pawh ka hmu thei ta a, ka lawm hle mai a. Ka thlamah chuan an lo kal a, nu pahnih sanghal veng tur ve bawk an lo ni a, ka mei an rawn chhi a, an kal leh mai dawn a. Aw, chawl ve rih ta che u, kei pawh mahni a riah zawng ka duh lo, in hnenah ka riak ve ang, ka ti a. A upa zawk chuan. Sanghal veng tura riak si, i lo vai riah loh te chuan i ti him dawn em ni? Nang hi eng emaw tak lo i nei te hi ni lo maw? Engei hlo a ti a. Engmah ka hlau lem lo, kei hi zawng ka dawih ve reng reng a, riah fin mai che u ka duh ni, ka ti a. Nu pahnih te chu an kal a, ka zui ve ta a. An lo kal thlen chuan zan dar riat vel emaw niin ka ring. Nu pahnih te chuan, Lo mawng lamah mei kan zuk chhem ange, thlam hi lo nghak rawh, an ti a. An mei zuk chhem chu lo chho har ka ti hle mai a, ka zu au nghe nghe a. Anni chuan ka hlauh deuh dang kha an hriat avangin an lo chho ve ta thuai a. Nu upa zawk chuan, Liana, engei hlauh, hlauh i nei zawng a nih phawt mai hi, han sawi teh, a ti a. Ka thil hlauh chu ka hrilh ta a, ani chuan, Isua Krista-ah i awm lo a nih hi, kei chu Isua-ah ka awm avangin engmah hi ka hlau lo, ka tawngtai ang che, a ti a, mi han tawngtai nghe nghe a. Chumi zan chu tui takin kan mu ta a, in lamah mitthi awm avangin hawn tulna a lo awm a, kan haw ta a. Ka riak lut leh tur chuan ka fanu Thanpui kum sarih mi lek hi khawhar dalah ka hruai a, zanah chuan thosi len kan zar a, kan pafa chuan kan mu ta a. Zanlai velah chuan ka fanu chu ngik deuh feih feih hian ka hria a. Ka han harh chuan ka han dap a, a mutnaah chuan a lo awm lo va. Thosi len pawnah bang bulah hian puan pawh sin lovin a lo awm daih mai hi lo ni a. Ka han chawi a, a lo vawt ngiak mai a. Ka han pawm a, ka han en chuan a mitmen dan hi a rang hlir hian a lo meng ta mai a. Mei ka chhem a. Karipa kha chumi tum chuan a riak ve tawh a, ka han ko va a lo kal a. A, ka fanu hi a awm dan a tha lo tlat mai, zan inah chuan haw lovin min riahpui mai rawh u, ka ti a, min riahpui ta nghe nghe a. Zan lehah chuan kan thlam char lam bang bulah hian rawt a rawn hram ta a, bang chu ka han beng thin a, a reh duh chuang si lo va. Ka thlam bang chu ka han kev a, chem humin ka zen chhuak a, ka han vai vel a, a tawlh hla ta deuh a. Ka han mu a, mei a thim dawn chauh tih chuan ka mutthilh hmain Lian urh tih hian min han ko va, ka han inbeng kang a, Lian urh min rawn ti leh a, mahse ka chhang hauh lo va. Chumi kar chu a tawp a, ka haw leh ta a. A kar leh ah chuan kan ri te nen chuan mahni thlam theuh ah kan riak leh ta hlawm a. Zan thla eng ah chuan ka ri te ho chu ka thlam ah chuan an lo leng a, tlaitlan ah an thu a, an zai an zai a. Kawngka lam chu ka kal a, ka thian te ho hnen ah chuan in peih chin chin awm ula, kei chu ka han mung e. In hawn pawh in tlaitlan kha chu khar pawh ngai lem lo vang. Ka ti a, ka mut san ta mai a, an hawn lai pawh ka hre ta lem lo va. Zanlai velah chuan ka thlam tlaitlan atang chuan Lian urh tho rawh tih hian min rawn thawng ta a, ka han harh a, ka tho nghal phut a. Ka thlam tlai tlanah chuan nula tleirawl deuh te hi a lo ding reng mai a, ka hlau hle mai a. Mei ka han chem a, ka rilru chuan mei chher chhita tlan chhuah thut ka tum deuh a. Ka rilru hria ni awm tak chuan nula chuan, Hlau reng reng suh, hlauh tura awm ka tum hleinem, a ti a. Chutia tih chuan ka hlauhna pawh a reh deuh huai a. Nula chu lo lut a, kei chu thlam char lam tap bulah ka thu a. Nula chu ka hma zawn chiah chuan ka lam hawiin thut pha tana thing tum tawng chen leka ka siamah chuan a thu ta siah mai a. Engei tih a hetai riah tiin min zawt a. Ka buh hi sanghalin an ei ka hlau a, ka veng a nih hi, tiin ka chhang a. Ani chuan, Ngaihtuah duh suh, an ei lem lo vang, a ti a. Nupui ka neih leh neih loh te min zawt a, ka neih tawh thu leh fa pawh pathum ka neih tawh thu te ka hrilh a, a nih tak chu, a ti ve mai a. Chutia kan inbiak lai chuan nula te chuan, Lo lut ta che mawle, a ti a. Pawnah chuan thian dang a lo nei lo niin a lo lut ve ta a. Chu chu nula upa lam deuh hlek ni awm tak hi ni a. Thlam chhungah chuan mi hnungchhawn deuh hian a ding deuh reng a, ui chal lian deuh mai hi a rawn hruai nghe nghe a. Lo lut hmasa nula khan inleng te thut phah pek nachang pawh i hre lova, an pe ta che mawle a ti a. E, a ni tak maw? ka ti a. Sai ip lukham atana ka thleh ka pe a, ka hmaah chuan mi hnungchhawn zawng bawk chuan a thu leh ta a. Chu mi chu a hmel pawh ka hmu thei hauh lo, ka lama hawi duh tlat lo avangin. Ka rilru chuan a nui hruai kha ka hlau deuh va, ka rilru hria ni awm tak chuan nula naupang zawk chuan Ui kha kal tir rawh, a ti a. A upa zawk chuan, Kal rawh, a ti a. Ui chu kal ve ta mai a. An inthuam dan chu a tleirawl zawk chuan pawnfen var a feng a, puan tial sin deuh hi bat bawk a, bengbeh uai chi ni lo, a bet chi hi beh a. A sam chu a tukkhumah hian a tawn a, a arh laih a. A hmel chu ngo deuh ving veng, hmai bial deuh, mit bial kalh mai hi a ni a, te deuh hmel fel tak a ni. A upa zawk erawh chu ka lama hawi duh tlat loh avang chuan a hmel chu ka hmu lo reng reng a, puan tial khat deuh a dung zawnga tial hi a sin a. Ka rilruah chuan Lasi an tih hi an ni ngei anga, Pathian lam thil te hi an hre ve emaw ka zawt teh reng ang ka ti deuh a ni a, chutiang lam sawi tur chuan ka tawng thei tlat lo mai a. Chutiang zawng nakinah tih lam hi ka rilruah chuan a lo lut leh tlat thin a. Reifen thut hnu chuan, Haw tawh rawh u, ka mut a chhuak viau asin mawle, ka ti a. Tleirawl zawk chuan, Inleng te han hnar te chu le, a ti a, a nui deuh vei sei a. Khua a var hma deuh chuan an haw ta a, kei pawh chu reilote chu ka han mu leh hlek hman a. An awm dan kha an intih nelawm em avang chuan hlauhna lam pawh chu ka nei ta bik lo, lo leng leh se ka ti rilru viau mai a. Hmuh leh ka chak rilruk ang ngei chuan zan leh zan lai velah bawk chuan zan hmasa a an lo kal dan ang bawk khan an thu ve ve leh ta ngei mai a. An thutna ngaiah chiah bawk khan an thu ve ve leh a. Chumi zan chuan an ui hruai pawh kha ka hlau ta lem lo va, ka tlaitlanah chuan an bawh tir ve ta a. An hnenah chuan, Lo leng tur in nih rau rau chuan enga tinge hma deuhah in lo kal loh, in awmna hla em ni? ka ti a. Tleirawl zawk chuan, Hla vak lo ve, a ti ringawt a. An awmna hmun phei chu ka zawt ta bik lem lo va. Hetih laia ka rilrua thil lo lang pakhat chu Lasi an tih hi an ni ngei anga sakah theihna ka dil dawn emaw ni chu aw? tih hi ni. Mahse, ka rilru pakhatah he thil hi ka hneh chuan Pathian lamah felna ka hmung a, ka hneh loh erawh chuan thiam loh ka chang dawn a ni tih hi a ni a. Chuvangin engmah ka sawi ta lo. Hetiang hlir hian zan li an lo kal thin a. Zirtawp zan chuan tleirawl khan, Naktuk chuan i haw ang maw? I haw nih chuan ni dangah eng hunah emaw? Inhmuh lehna hun kan la nei leh dawn nia, chumi hunah chuan duhthusam kan sawi dun tawh dawn nia, a ti ta a. Kei chuan, A, hun dang hun dang a ngai hleinem, tunah sawi nghal mai rawh u, ka ti a. Haw tuman ding chu chelh ka han tum a, ka han ban a, an bo leh ta diak mai a. Thil awmzia chu ka rilru chuan ka ngaihtuah zui ta a, an kalna lam chu thlirin buh an sut nghin leh nghin loh te hmuh ka duh vangin ka en zui deuh a, engmah hmuh ka nei chuang lo. Chuta chinah chuan hmuh leh chu duh lohna ka neih deuh avangin chhuah vahna leh zin vei vahna reng rengah pawh mahni maia kal chu ka hreh ta deuh tlat mai a. Vawikhat chu hnahthialah thil hralh tur ka dah a, ka dahna chhungte chuan, In thil dah kha lei dun awma lo chhuk vat rawh tiin min rawn chah a, mahni chauh a kal chu ka hre vangin ka thiante ka sawm a, kan kal ta a. Tuichang kan thlen hma deuhin van lam atangin ka hma chiahah hian rul van kai hi a lo tla thlawrh mai a, leiah chuan a ding ang phiau mai a. Ka thian hnenah chuan vaw hlum rawh ka ti a, a vaw hlum ta a. Hnahthiala ka thil dah leitu chuan min lo nghak peih lova engmah hralh chuang lo chuan kan hawng leh ta ringawt mai a. Hnahthiala ka thil dah ang bawk kha lungkawlah pawh ka dah bawk a. Lungkawla ka thil dah chu lei duh an awm avangin min rawn chah leh a. Hnahthiala ka kalpui bawk kha ka sawm leh a, kan pahnih chuan kan kal leh ta a. Lungkawlh kan thlen dawnin an dai bula phulah sawn hnahthial kan kal ṭuma kan thil hmuh ang chiah bawk khan rul vang kai bawk ka hmaah chuan a lo tla leh ta a, a ding ang leh ta phet mai a. Ka ṭhianpa hnenah chuan vaw hlum rawh ka ti leh a, a vuak hlum duh tak lo avangin keimah nihliapin ka vaw hlum ta a. Heng thil awmzia zawng zawng hi mak ka tih deuh avangin Burma ram khaw pakhat dawn khua a ka pa a lo zin tumin ka hrilh vek a, ka pa chuan, A, i thil hmuh ramhuai chu pahnih an ni a, in inhmuh hnuhnun ber zanah inhmuh hun kan la nei leng a, chumi hun chuan kan duhthusam kan la sawi dawn nia a tih ang khan kawm leh che an duh a. Mahse, thian i nei avangin mihring hmel ang puin an inlan ngam lo va, rulin an rawn inlan a nih chu. I tihlum ve ve vangin an pahnihin an bo tawh ang. Khawiah pawh kal la, hmuh tur an awm tawh lo vang, hlau duh tawh suh, a ti ta a. A ni awm mang tak e, ka ti ve ta deuh a. Hemi hmutu Lianura hi he chanchin buatsaih lai hian kum sawmnga mi vel niin amah pawh a la dam a, thingsaiah a la awm.